CTV Damchhan Isua nen ni 32 na to leh Krista Isua hmingin chibai kan buk leh vek cheu ni. Tukin zing chu dodalna hrang hrang awm chung pawha Pathian ruahmanna rinchhan tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaihtuah ho leh dawn a ni. Rawngbung riat chang 30 pakhatah chuan tihian a inziak a, Pathian chu kan ṭan a nih chuan tunge min do thei ang? Pathianin a thu kan chhiar te man min sawmsak rawh se. Nehemia chu Jerusalem kulh siam tha leh tura a chhuah khan a hmelma te dodalna nasa tak a hmachhawn a, an nuih zat a, an vau a. Mahse, Nehemia chuan bansan a tum lo. He hnathawk tur hian Pathianin a ko tih a ring tlat a, harsatna hneh turin chakna a dil a. Pathian venhimna rinna nen dodalna karah pawh Jerusalem kulh chu sak that a ni tih Bible-ah kan hmu a ni. Pathianin thil tum nei tura min koh hian daltu chu a awm ngei ngei dawn tih a chiang a ni. Mahse, Nehemia ang hian Pathian rinchhan chungin Keimahni kal tlang hian Pathian chakzia leh Pathian ropuina a inpuang dawn a ni tih ring theitu ni thei turin tukin zingah hian CTV Damchhan Isua ngaithlatu zawng zawng te duhsakna kan hlan vek a cheu. Ni lo tawngtai ang. Aw Lalpa, tukin zingah hian Manganna te, beidawnna te, harsatna tein min man chang hian kan hnenah i awm reng a ni tih ring ngam thei turin min pui ang che. Heng harsatna te pawh hi kan hnen atang hian la kiang se, awm lo se tih hi kan duh thin a. Mahse, tukin zinga kan dil duh zawk erawh chu chung harsatna zawng zawng te chu nangmah nen pal tlang thei turin chakna in min thuam ang che. Isua hmingin kan dil e. Amen.